thiam zirna channel thir tu te in zawa in chi bai ule ole ka video lo thlir thin tu te le ka channel lo subscribe tu te chunga lom thu kan han soya la subscribe lo te po in lo subscribe a video te po lo share zel turin kan han ngen masa chewani ole tun chuma hian New York khopuya misual rual ti mai tiang misual tak tak te chunga thil thleng chanchin mak deuh mai kan soidon ania thlir tu ten ngai nom point lo ti ngei kan bei sei ani ole kum sang khat zakua somnga le pariat kum ania Pennsylvania khuwa khote takte pathian thuril tu pakhat chuan a ruma Life magazine Life chanchin bu alo chiar meka zan ania ti chuan chu a chanchin bu chiara chuan thil dang lam te chiam le enge mo amit han la tak po lem lova amai ro chu chanchin bu an chiar zelan enzel taka chuan amit le em mai pakhat a muta a chu athil mu chu an omna tanga mail zathum somnga hla New York khopuya thil thleng chanchin an ziana ania chu thil thleng chanchin an zia chuan mi panau pang ho mi panau pang pasari nau pang pasari mi panau pang kan hantia tlangwal tleirol tho an niang chu chung ho pasari lem an ziak mi pasari lem an ziak chu alo oma chung ho chu tu dang ni lovin New York khopuya tual that tu te misual rual ania ti chuan lem ziak chu an han en chianga nau pang ho mi ta chuan huat na te thin rim na te lung oi lo na te khatiang ang chi kha a mu theya ti chuan chu tianga an thala kan en ta ka chuan amit tui lo tlata zoi mai ani ti chuan a thin lung chu ke chevek mai hi ani bera a chan po chu no pang ho ina an tha tak kum som pangami lek mi panau pang kum som pangami lek wang ni lovin a that tu te wang jok chuan ani heng mi panau pang te hi tleirol chuak tir chho ania ti chuan an Paul Mingatan hian The Dragons tin anin phua ti chuan an thalak noya chuan an chanchin eng tiang chia chu no pang chu that nge an ni ti te Hybrid Spark New York khopuya Michael Farmer kum som pangami an tha dan chiang takina in ziaka eng tlerol pasari te hian Michael an hnunga hian voi engemaw zat an vua ti chuan a hliam tur lovin a thita ani ti chuan chu pathian thuril tu pa te khuwa Pennsylvania chu khote takte ania anni khuwa ang tan chuan chu tiang ang news chu thil rap thlak tak mai engani an hriat zen lo ania amero chu tiang ani rual chuan chu pathian thuril tu pa nena chuan pathian thu lo thlenga New York khopuya kalla khang no pang te khawatran puiro ti thu lo thleng tamau mai le ti chuan pathian thuril tu pa chu rin takin ron nui chuaka ke hi New York khopuya ka kalang mo tu kho kha ma ina min hriat lo le eng ma ka hriat mu mal lo na khuwa ka kalang mo antia omero chu o chona ma aya chiang le zualin New York khopuya kala khang no pang ho khawatan puiro aron tile a ti chuan chu ron ko na o chu ama aya chiang jok le fia jok ma in an hrele a ti chuan an tei kuala adokana chuan an let le a thil dang reng angai tu thei talova
chu magazine ringot mai chuan angai tu ana aron la a amit tu chu dan rual lovin aron sur le ta zung mai thin ani ti chuan February ni somni pariat sangkha zakwa somnga pariat a chuan chu pathian thusil tupa chu New York khopuya courtroom chunga a thu ve a chung gang member ho rowan rel sakna chu a env ani ti chuan judge in court ti to pani thu an soi vele chu pa churang takin a bible keng chungin akuding lama keng chungin courtroom malama chuan aron tlan pheya ti chuan judge ne na chuan kapu an tia khongai takin minister pathian thusil tu kani angin helai hmuna local khom te hne na hian thu soimin phal pastor chuan zapui love an tia reporter chuan ani chuan enga tinge i thuruk si han keng kang la ti chuan kon vain kan mu thei don alom an tia ti chuan pastor chuan bible chuan lek kanga chu vele chuan thalak na camera aron deta sup maya chu thalak achu atuk le loka chuan an khopui chanchin bu zonga aron langta a headline bible keng tu pastorin tual that tu te chung chang re lai atibuai ti in anron chu ta chuai mai ani chu pastor no pang tak mai chu aming chu David Wilkerson ania ti chuan chu pastor chuan New York khopui chu anfang kwal tanta a khotler khoyamolaya te isu mangai na thu an hril tanta atira chuan mi an tam vak lova amairo chu an tam tiala amairo chu atum tak zo ka chu chung sual rual ho te hne na chan chin thril chuan ya abik takin chuti hun laya misual rual zingalar em mai kumla nau pang tak amin Nicky Cruz anti chu ani Nicky Cruz chu mau suai tu an leader ani siam thei chi sang nen kholaya buaina siam ching misual rual te suai tu ani ti chuan Nicky Cruz chuan David Wilkerson ne na anin ton husak ber chung chang hating hian soya kumriat mi kania tangin kanu hian in min nol tana kanu le pa te hi doilam thil ngaina mi ania kapa hi doilam thiam doctor ania kanu hian apui thina kanin chung hi in huat na le in rem lo na hlirin khatani ber maya kanu hian in Nicky ka fai ni lo kam hangai lo che ram hoi fai ni kan hena tang hang kalbo ro ti in min nola chu in chua sana katlan bo tak na ani chumini atang chuan kanu hi ka khota em reng mai ni kanu chuan ka chunga thil dang ti se ka ti vak lo amai ro chu asonang talpon min ngai se afa kanu fa pa ni kha kadu ve ni New York City New York khopui hi ka se chiang em maya katan hun har sa takaron in her chuak ton ti po ka thiam hal veka ti chuan New York kholaya kan din lai chuan midang te ang bokin kadam khachua theina turin ka bei ve don ani ka bei ve ngai don ani ti po ka thiama heti hun lai New York City hi mishing mi makta duai redvel omna ania khopui top tak mai sualna chitin rengina abo ania no chi zuar te drugs addict te in misual rual te tiang til chi sang ina abo velani ti chuan kumkhat nu vela chuan mau
misual rol pol zom turin thu kat luta a ti chuan an president hena chuan ka zom ve du thu kan hrila an president chuan niki he pol zom tur hian thil pahnih du hlan tur kan neya chu khoi mo zok zok iti ve ngai ani an tia kai chuan in nge ni ma sa zok chu min han hrila kan tia ma sa zok chu an soita a bang amin nor betanga ti chuan ngil takin kading turani ka che turani lo ti chuan an president chu kabula anong kalanga chemte sei tak mai chu an phor chu kanga ti chuan kan hena tang chuan anin heranga pen somni a pen lenga ti chuan aron hoi let lenga chu chemte chuan non vomanga ti chuan kadam chu thei chuan gang member kan ve thei don ani ti chuan chu thilan soi chuan apanina jok chu min han hril lete kan tia chan chu ama sa jok apakhat na kha kadu lo wangani ti chuan apanina chu min han hril leta a mau ho jinga a chak tha le a to khir panga an thlang chuak anga chumi te chuanin banga min nor betanga min hnekanga min khikanga katak sa khoi laya pokut min thlakanga ni khos lo ka tlu thlangin min soi sadon ani ti chuan ole a tha e mi panga chu lo chuak sela milon soi sa sela kan tia mai ro chu ni ki thil pakhat riat tur chu ilo beilet ve thei lo wang an tia ava ferom lo ve fer lo le mai kan tia mai ro chu hei kan dan ani an ti tatlata ti chuan ole ka tia ti chuan bang a chuan min han nor beta ni kho thalwa ka om thleng chuan min soi sata a chuata chuan minute somni panga vel ni kho thalawin ka let renga ti chuan kan tho chuale chuan ka ka te kan hara tang ten thi set na satakin alo chuak veka ke ma po ka dang veka ka ke adin chuak kan tuma mai ro chu chuata chuan kat lu le a ka taksa chuan chakna reng om lova ti chuan chung zinga mi pakhat chu lo kala ka kuta chuan point 32 revolver pistol chuan manda a kalata a chumi hnu chuan ka ruma ka kala ni som chung chu ka kal thei lova ka khuma chuan ka muri ngot maya ni tin ka luak boka ka dang em mai ka ko chung ril zong ka om ru te in kim mai ka lu te thlengin ana fai vek mai ni mai ro chu tu na chuan mau member kani veta a min veng him tu tur kanai ta ni tu inamo min ti buai ani chuan lo beile tu tur kanai veta ti kain ria ti chuan chumia wang chuan kholaya chuan ka sual ta em maya khoi muna po kan sual ani ringot to maya gang member dang ho misual rol pol dang te po ka beina sa kan beina sa ani ti chuan thlan hi nuwa chuan kan genga vice president kani chhota a tharuk nuwa chuan mau president kani chhota ani chuti mek lai chuan Pennsylvania rama pathian thuril tu pakhat thinlunga chuan pathian in na alo thoka Time magazine kaltlangin David Wilkerson athinlunga pathian in New York khopuya keini tleirol ho misual rol te tan na alo thoka cross le chemte ti chu tu na hian thular ber alo ni chhota hei hi pathian thil ti theina le a khongai na wang liau ani he pathian tu thil tu pa hian New York khopuya kholaya misual rol te min mu in pathian thil ti theina mak tak mai te cross thil ti theina te chu kan hena aron thlenta ani ti chuan in chhong chunglama khom lai chuan
Rodri te kan ria a thil ri hum ri kan ria ti chuan ka silai kan la a pona chuan kan va chuaka eng thil nge thleng ka va en ani ti chuan chu pa chuan in Bible arang kenga Bible chu an keva pathian thu chu an chiat chanta a pathian thil ti theina in min thlak the ni pathian thil ti theina in mi hringa thlak the ni pathian hian mi hring te hi hlim tur min du a min thlak the ni ti thu asoya chu tianga soilai chuan kei chuan kalo pot chata mi pui jinga chuan kan chuak tha a chu pa hena chuan nang kha ngoi ro ika kha voi khat ma ang to su thil soi nei la ni chuan i thinga lang helai hmuna hian pathian thil ti theina engma lo engma hi thil ti theina ni lo helai hmun hi mihring thil ti theina ni geng thil ti theina ni eng pathian ma in mihring an thlak nang lam theilo thil harani ti in kan awa thusil tam takte chu tianga kan han vo hian an bo mai thina chu pan hena chuan helai hmun atang hian chuak la helai le chevel na hian voi khat marong kal to su kan tia ti chuan ka geng ho hena chuan e pa thu so hi ngai thla su ngai thla reng reng su e pa hi alet der ani community kan tia chu ti hun lai chuan community ti om zia po chu eng ti na nge ti po ka chuang lo ti chuan ka geng ten hena chuan hun limom tak manin duem ni local ro hun limom tak chu ka peng cheu ka tia ti chuan kan om na hmuna chuan kan kir le a ri lo kan zuwa tin zu te kan ina damdoi ri lo te kan e tin kan lama tin meichia tenen tiang chuan anuam thei ang berin kan khosa chumi nu minute som pang nuwa chuan David Wilkerson chuan kan phalna ni mi alo kong ka chuan ron hong ringota ti chuan ron lutta a khoya nge nikia an ron tia hun rei takata min seto ang main aron cheni ti chuan ka naw the jing mi pakhat chuan light chu an ona ti chuan kei chu kan ding chuaka kabula chuan ka silai chu kan da a ke hini kia chu kani enge ni ta kan tia i thian ni ka du ni atia kei chuan i thian ni ka du lo ni ka lo ti ve boka ti chuan kalampan chuan aron kal tha a kei chuan khalaya ka yom kha tha ang pen khat pe ron pen le ni chuan he ka silai mang hian i lu kha ka kap dar vekang kan tia Wilkerson chu rei lo te an ding data mai ro chu a top pha chong lova David Wilkerson mi cher cheve tak mai chu kalampan chuanin arong kal thale tamaya kabul nai ron thlen chuan niki local te in chibai te ang antia ti chuan kei chu kan in hera kan nek tanghal maya chuan a jacketa chuan kan tham loka chil ka chaka chumi nuwa chuan bang deng dop khopin kan pai pheya an chia ka lo ngal bor boka tongkam chetin rengin ka an khum zuita chumi nuwa chuan chu pa chu rem chang lai chuan kan nek zui le ta bor mai boka chuti lai chuan kan gang member jinga mi then khaten yonon man beta niki ani hi pui thiam ania gang member dang ani love tia kei chuan tunge ni kei chuan ka poisa velo kan lo ti tuara ti chuan kei chu kan in hera kong kalama chuan kan kalphaya kong ka chotum chuan kong ka hon lai mek chuan David Wilkerson chuan minon awa niki reilo te min lo ngak lok te he hmuni chua san ma hian thil pakhat ril cheka duani atia e chuan eng thil nge ni kan tia niki isuan mangai che atia David Wilkerson chuan kalua kut aron ngata tap bor boka
ami ta tang chuan mit tui aluang zoi boka ti chuan chemi lo chuan atong trai chu kalo thlir taringot maya ka dam chungin khatianga tong trai kha kala tong lo ani amero chu tong trai zonga moi bermai ka hriat to zong moi bermai alani chu tianga tong trai lai chuan chet na chang po ka hrelowa ani chuan olalpa kar ni chung ni tin nikia tan hian chun zan zamin ka tong trai thina ti luma lo nan te ka tong trai thina ti chuan I thu I chan chin tha alo hre theyanga ti in atan ka tong trai thin ani lalpa tu na hian mishing thil ti theina chuan engma ti thei ani lo mishing chakna mang chuan nikia hi thak dang lam thei ani lo lalpa ka hlawa nangman tu huna hian helai huna hian ron chukla khongain nikia nun na hi ron khoela thimata enga thilmak ron hu ti rang che antia anhena ka hril to angin I hmangai thu ron hriat tirla I hmangai nate ien kol nate anhena hian ron hriat tirla thilmak chu ron thlen tirang che antia ti chuan hetianga tong trai lai hian chupa chu athin lung le ti tak zetin tong trai ani ti ka hre theya alung phu te thlengin ka hre thei ani chu ti lai chuan enge ti tur ti po ka hre thiam chuang lova karil ruwa chuanin trawak mai kadua amero chu karil ru chapo na chuanin aron hlia khu le tanta engti kong main ka trap tur ani lo ti in keima le keima chu kanin nema ka tra nun bera ka hriat chu kum riat mi kani lai mi khan ya khami nu atang khan trap le to lo turin ka intiam ani chu ti lai chuan David Wilkersona kutchu kan nam sona ama chu kan nam sona kan la ka train kalboro kan tia amaro chu engtianga han bei zui tur nge ti kha ka hrethiam lo ani chu ti lai chuan ka gang member te chu ko khoma helai mun atang hang kal ang u he mun hi kan mun ani lo ve in sem darang u ti kha kal darang u ti kha ka tuma kan in her le chuan kam mit aka mu to zong a thil mak ber mai chukka muta a uilia David Wilkerson chanchin min hril tu Willie the cripple kan tia kha nge ne chunga thleng ti po hriat thiam lo khaphian chuata chuan alo thing thria alo tap zoi maya a tap bang theilo ni ber mai a tong trai theilowa amai ro chu asoi ka hriat chun chu isu ti voice ni emo voice ni panga bor vele mo oran soi chu ni khongain min tran puiro atia ti chona om chu dop maya tin chu ti lai chuan albat Israel kan en le ani po chu alo trap na samaya Israel hi kan geng member zinga po atok ber mai le asol ber Paul zinga mi ani adan bo chiat le engemo apo mau zinga khachuan vor ber ani ve a ti chon Israel alam pan chon kan kala eng thil nge thleng hretur chuan ama chu kan soi nok kha hey eng thil nge chunga thleng tam hai kan tia ti chuan Israel chuan engma asoi theilowa ava in ake chia ani ber mai ti chuan kan hena chuan niki kanun hi iswatan ka peto ani aron tia ti chuan ke chuan chumi huna chuan olalpa min mangai na hi atak nge tak lo ti po ka hrelowa he pa ina min mangai thu min hril ang hian min mangai lo ti po ka hrethiam lo
chun le jan dang lam na te ni pui le thasik dang lam na te pawh ka hre thiam lo ani ka bo ani thil ka ngai tu thei lova eng thil nge ti tur ka hre lo ani amai ro chu he pai na min asoi anga min mangai tak tak ani chuan local lamin tran pui te katia chulai hmuna chuan chu tiang chuan minute som don lai mai chu thing thi in ka omani ti chuan chulai hmuna chuan thilmoi ber mai kanun zong zonga thilmoi em mai alo thleng ta a kaphurit zong zong chu lak bo alo ni ta ti chuan ka tapa kanuya ka tap plethin ti chuan David Wilkerson an hena chuan ka wak pheya David ka seta isuan min mangai ti ka hri ani ka thin lunga a om ti ka hri ani ka vatia chu chia chu ka soi chu thei om chuna ni helai hmuna hian Isu Krista wang chawarun ding thei kani Isua hi amoi pera nangma ilu tir chuan inun zong zong athak dang lam thei ani